lalpa Mesia isuai ni angin loin puang zarla nang ma chu I omani ti ron hriat ti rangche I om takani ti an hriat thainan tin nang ma hriat chakna che chu lo thleng dik ro se Isua mingin ka dile amen amen ka feel vong thei min tong try sakani ti at takin ka feel thudik ni siarin har em chu Israel population za pakhat 7 Isua Krista Mesia hi chandam tu an pom hiani voina hian Jerusalem ko thlera wa kwalin mi kan to piang te hnena Isua Krista hi an hriat lo kan zot don ani Mesia hi lo hrengai reng em una pa ai hrengai lo Mesia hi ka hrengai reng lo ani hi ka em lo ama chu han hriaila thaviau turania Mesia chu he khovela thlamwa na le limna lo thlen tu tur khani lom ni Eliza zol nei khani lom ni ke chon han hril tu che ka vashe mai lo veuna pa ani thian nu nang kan zot teng che wow Mosia khani lo mo veng dang awa kwal zel photila Yeshua an ti hi lo hrengai reng em una pa ai Jesus hi lo hrengai lo mo hrengai lo a chan chu ka te lai khan juda te school ka kala chu wangin ka hrelovani midang ang ve boka thon thu chu hriata mol ka ne lom ma se chu tilut tukin ka hrelo Mesia an ti hi ani thei mai nge mani hi ani thein ka ring lo ke chuan Mesia an ti chu ani ka ring chia lo hrechiang lo pui lo soi vak khami a kang du lo Mesia ni nge ni lo hi ka hremi lo ke chuan ka hrelovani Isua hi ka mangaya engkim ka manga ivek sa khomi kanilawa sa khuana hian kai nam hnoi du bok hek lo a chan chu sa khuana hi har sanna le buaina thlen tu mai ani Isua Krista an ti hi lo hrevem o hria engtim nge Isua Krista chui lo hriat ve dan ama kha juda mi ania chuan sababa ani kha Christian te tan ani tin ani kha Christian te pathian fapa ni juda nam ni ma se ama kha Christian te tan chawani ti na ni mo nia ani kha juda namania ani kha juda namania lomi soidik ani chu Christian te pathian sinani chuero chu thon thu dang dai ni Isua Krista an ti hi lo hria emuna pa o ani Isua Krista chanchini lo hrenga em o hria Isua Krista chu Christian ten Mesia an ngai tlata ti chuan Isua Krista chu Christian ten piang non piang thar ti vel zong tenen ani chu athia thole a ti te aming kan thei ngi lok chu le crucifix antiami eng crucify ti naim ni oni crucify ani chu cross an kheng beta ti te nia chung te chu ka hrevelom engwa kheng bet nge ni hre muna pa mihring te swalwa khen be antiami kha chung lam chu ke chuan ka hre chia lo adik chia chon una pa kan swal wanga khen be nia kan tan cross a khen be nia athia swal na nei lo chuan kan swal zong chu phura cross ler an kheng beta chu ke ni na nun thar kan lo nei ve theya pathian ne na kum khwa a kan len dun theina turani tungai minguna pa min hril thayem ka ming chu bar ani bar itan ka tong trai sak lok theng chengem Christianity na emni oni Christian kania chu theni chon min tong trai sak ta che ka pa wanami ka thian pa bar hi han khoila Mesia ni ti han hriat chian ti rang che amen kalome ni man nom le o engtim ngai lo hriat vedan Isua chu pathian fa pania virgin Mary fapania chuanin chu bak chu ka hreto mi alo mai chung thil hriat te chu ipom theem o thudi ka niang ti ka ring ani ti chuan thudi khan ni se ti chu ka duani chu thudik po ang zok ro pui hle mai kalom tak zet ka tong trai sak theng chengem tungai ming ni reng kalome Shira itan ka tong trai sak lok theng chengem ole chung nung berwan ro pui mi ka pathian Shira ne na that taka kanin kom the awangin ka lome lalpa ril ru in hong tak le nui sang chunga min lo biak wang te le alo fel ma wang te po in lalpa I chunga ka lome lalpa athin lung kong khar chu nang ma tan alo hon chun zom zel turin atan ka dil sak bokani lalpa tu ngai ni ti chiang taka hriat theina turin athin lung kong khar chu lo hon chun zom sak zel angche tin lalpa nangma hriat chakna te po lo punzel theinan le nangma hriat che chakna chu at takin lo thlen ti rangche chung chu Isua mingin ka dile amen lalpan ma som zero se kalom tak zet keipo kalome
wow Jeff mitam takin Isu Krista hi tu nge ni tian reng hlei nem le nia ma se then khat chuan an hriat viau kha chu wangin makpo ka ti reng ani poimo ka lo ti ber Isu Krista chanchin an hremap lo khani Isu Krista chanchin le a thon thu hria te chuni ta sela Isu lo ti thin te le khovela lo kal chan chu an hreng ngei turasin male a chan chu pathian hmangai na hi a chaka a powerful a he pathian hmangai na hi a ro puisia engtik ni ai ma chuan Israel nam zong hian Isu Krista hi Mesia nia min chandam tu ani ti hi an la hreng ngei ang ti hi ka tong trai na ni a dik lutuk chu chu unaw teu heng mi te tan hian khongai takin lo tong trai chun zom zelang cheu an ming kan hriat kher po ngai lo pathian chuan an ming a hrev vek ama ro chu in tong trai na kha poimo don ani ole he kan video toy te hi abula tanga tot thlengai lo en ve wangin chunga kan loma tin he video hi thai ti te ni chuan min lo like sakla min lo share sakla comment section a khani ngai dan te poilo soi ve don nia in zawa in mang thaule